Katie hian modeling agent lama atan na awm thei do nem ti ngai venturin akal meka amhuna va then chuan se on chuan hei aya thalak moi deuh zawk in ei ngai ni tin alo soya Katie chu alom zan lo anin lama alet leya a hokonga chuan a thlonin model thla kan lak sak thei ti hi alo intara an number te chu a han la thlaveya a omna hmun a then chuan a thanompa Jason chu Sazu man tumin alo buai khop mai Katie chuan a thang siam dan te a han khil luama ti chuan a ruma chuan a luta a thalak an hnol tak ho te chu a en wangwanga ti chuan ni chuna mi phone number lak kha ava phone ta mi papakhat hian alo changa I thalak min lo thon phot ta se tia a thona chumin hu chuan an address te chu pa chuna lo thona atu ka chuan chu address a chuan avakala model pakhat hi thla lo lak sang mek ani ti chuan Georgie le Ivan chuan keini hi lo chang tu che kha kan nia tin a thuam no hak tur ten pe a chumin hu chuan thla chu an han la tona tam fen lak nu chuan a thuam ho chu phel than tu kan an tia a chan chu avun moi tak alan chian zok na na ti an ni ma se chu chu Katie chuan a du hau lo mai lung oi lo takin a ho nge nge ni a thil tona wang chuan a oma nom lo le nge nge ni atu kalo ni chuan azing wak zo chu an ina tuwe mon lo kala Georgie khani in nimin lama an thala kho kha alo pe ni chuta Katie chuan pa ngai takin alo dong sunga ma se aruk tak chuan a hlau dewani chumi zan chuan Georgie chuan Katie thalak chu en wangwanga ai I deuh tatlat maya Katie ve thong chu bollo pai turin a rum tangina chuaka ma se a rum kong khang kha alo khak lova a khriat lo line Georgie kha ruma lo lut man tlat ti chuan zan gai to lam amut hil lai chuan engemaw wangin a haka chuta Georgie chuan amulai chu thla lo lak sak rang mai an hlau lutuk chu tlan chuang ha la han tuma ma se Georgie chuan alo man mana a phuar betta ni chuti lai chuan Jason a thenompa khan thom om devin a khria Katie roma chuan avakala ma se hnung lama tangin Georgie chuan alo vita cha thei ravin a let tarang mai a thi ma zonga a mu chu alo star ve em thin a rum do chia om Katie pong sual ani lai chu ni Georgie chuan a thil ti rap thlak tak mai chu chin fel dan tur khai mai lovin o nau te phone a ti chuan Ivan le Nicolette te chu an lo kala asul hnu chu an then fai saka Katie phuak be ni mek chu Ivan chuan dam doya e dui tira chu chuan ni kho khai lovin om tir ta ni Katie chu bom chunga an khunga khoi hmuna emotak an hruai don ani a le meu chuan Nicolette khan lo pong sual mek toni tal chua han tum chuan chen mangin an lo thlung bet tlat boxi Georgie chuan a u te thil ti chu a kon ti topa chuta Katie chuan atui hal tho so in Nicolette chuan ala zun khum zuya ma se Georgie chuan hetiang hian kan ti du kan lo ti na u te chu a thei to pin a han dang ve le thina Ivan chuan an ni pani indang kwal vel chu alo thela Uncle Son ve le mai buka Katie chuan zalen tumin thei to pin a awa atal buka ma se umziom lo ni nakin deuh chuan Ivan chuan Katie chu tuin a ron lei hara intify tu kan tia chuta Georgie chuan kalo boi pui mai ange tin a silfaya a thuam hno te hak tira chutia thuam hno a hak tir zo hnu chuan bucketin Georgie chu a chut luwa chulai ro matang chuan eng tin tin emo a chuak thei ta khramani kholaya tan chuakin ma se amuto piang te chuan mi a emo an lo tia nakina chuan police an local wata an ram pui ta ni police pa chuan iom na mun hi Bulgaria mun dayania tina han seya Katie chuan om ngai na po khelo entin nge chudai huna chuan alo om dai thei ti po a khathiam lo ni American embassy rampia ka tu thua soya chuti level mek chuan ana lo kala ani chuan trampui du thu lo soya ma se Katie chuan American embassy ka be phot don atia ana chuan chumi ma chuan hanin bol fai phot la I thuam hno te hi thla ke la ti ta ka chuan a zui ve ta mai boka chuta in an thlenga rom noilam a hruaya chuta chuan Ivan le Georgie te khalo omin an lo thok ho vek chunin ti chuan Volko am pui pa ber chu lo kalin electric shock na tiang lo kenga Katie out home tu man an khret lo nan ana chuan music ring takin a play boka ti chuan Katie chu electric shock nin Ivan chuan enge an tia han en chian chuan alo benga chuta a hmaya chuan voi engemaw zat a hnek ta
anung chunga phum tu kan am bua se ta ni ti chuan bom chunga da in an le lai khuwa chuan am phum ta zan ro ni meu chuan KD po chu an chil fel towa ma se KD hian thoma kha thei dewa am phum na hnuai a hian tui chelwan na korong oma chu an zu lai thleng pre philo nia Georgie chuan an thil ti chu a uma ti nom thei lawa chu ti line Ivan la Nicolette chuan in thiam lo ne man nei lo ti chuan eng tin tin amo KD chu an hnuai a tui chelwan na korong a chuan ta thlain bom atang chuna chuak thei ta lein hoi korong a chuan kal zerin thuam na lui bal to tak tak te hanin thom lum na mai tur ta chu amu ve ta zela lai tor mi na am pai to te amua chulai huna ran nung le sawa lo te po chu amana a ei ta zel maya nakin deuh chuan thom dang a khalia chulai chu papana apan na izel tak no chuan om na tong chuan biakin a halo le ni ti a khathei bok ani biakin lama chuan father chuan chauka thil ei bonuai mai awa muwa mian lu na ni ti a khathei ngal zan ro ni chuan KD tu chulai huna chuan lo le le in father chuan thatakin alo dong songa ma se KD chuan tu ma ring zo to lo ni father chuan ei tu le thom ho te pe a chu vere atom na huna le hnoi lama khan le le in chuta chuan ei tu nei ta chua ei ta om na lai mun chu fang zerin American embassy om na mun te po chu awa po nol nol theya ma se tuna chuan tumdang anei to ni biakin lama khan le le in cross chu en wangwanga chuda father halo kalin trampui du thu kan sei ma se KD chuan trampui du lova biakin atang chuna chuaka KD chu am phum na zona khan wakal le in a hoi chho wangwanga phubalak nge atumani ti kan kha theini am phum na tong khan ina lut chhovin am poisa da ta chu ago chuaka chumi zan chuan Nicolette chu atlap kalna huna ago kina vazuya Nicolette na mu vele abibo le a atu ka restaurant pakhata Georgie mu tu kan in lar le a abibo le zewa chu tiang chuan awa chhai boi vel tan ta ni Georgie chuan makti takin a mu na lam chu vapana in ruak pakhata valutin chu ta chuan KD chuan a ngonga lo phi ta chat mai ti chuan Georgie chu a hak le meu chuan phur be vek ni in a thom ho da chu lo in phela KD chu chemte na ro kala amala le apuma le amaya te chuan an zai thler saka chunga hliama te chuan lung chikhat mehring taksa ei theiang chi kha ata ta tu maya chumi hnu chuan Nicolette kha pautin huna avoti buai le a athilin tura KD chuan dam doi terin Nicolette chu rang takin bathroom lama pana ma se bathroom a chuan KD chu va mutani athi to emoti kha ama ading rang mai si chu makatia va khoya tuma ma se athil in khalo thokin ache hlei thei talo chuada chun tluin KD chuan ekin thli chu a in tira ache thei to si lova ti chuan ek thli chu hakin ani po chu thi ve le ta ni chuta Georgie omna lama chuan vakal le in a hliama te chuan thir a han vi bela aka chuan puan hoina kalsan le ta ni ti chuan bekin akalin chuta chuan an pa bervel ko mu tu na vain lar le a velko chuan makati hle mai anu puinan chuan in lama an howata velko chuan an phum na hun kha azu en chianga ma se chu ti lai chuan nung lama tongin KD chuan alo vothu le a ahak le meu chuan khuma phur be ni in electric ma sok mai tu ani ti khriat takin alo om towa amma atiang chi khan ani po chuan velko chunga chana ti let ve ta ni chuta ena kha anin nok noi mai amu hnuin in hnuai lama rang takin ron chuk ve a amma hla play ang chi ta khalo in play in azu chuk zel no chuan KD chuan an hnung lama tongin aron be le ta e chuan an phum na ko nga khan tla thain chuta chuan bom chunga khan akhung ve ta an hu che ve ta ni Ivan po in alo thlenga thilom dan chu han huwa in hnuai lama suka akal zela auna pa Georgie chu awa huwa chuti lai tak chuan KD chuan thirin aluwa alo wathuta a hak le meu chuan ana chu che thei dawa phuar be in huwa ama po chu phuar be ania KD chuan atilmu chuti ke sak alo tum me kani ngai da mandi lama se asot to vak lo ni KD chuan ati tur chu ati tha tho ni chuti lai tak chuan father la detective tro langin KD thil ti lai chu top san tur an tia chutia anin chan boi lai vel chu Ivan chuan ram chang ala in KD chu aron rek ka thut maya detective chuan du than tur nei rawa Ivan chu ka plum ta ni detective chuan ena thi trap to bom chung ompo chu awa chan chuaka KD ro chu American embassy lama kalin he movie hi atop ta ni ole kum som nga mi le rol zo na wai tlat chan chin
yên độ chuan alo lang him het la ti chuan I en leng hal don ni o sung nay là vin sắc mê là môi dâu lâu à mê là chia chi lâu ở đủ big lâu sil phê man tàu là vin căn môi dâu lâu